Pasaltha Pualkhawia thil tawn danglam tak, Fan Ai Lal khawtin dala pasaltha huaisen te zinga mi hrat khawkheng. Pasaltha Pualkhawia hi a hun hmasa lamah chuan Sailo Lal khua leh tui a ni a. Sailo Lal Vuta khua a a awm lai atang tawhin huaisenah hming a chher hman viau tawh a. Tum khat chu an khua a sakei sual a tla a, vahsan lak lai a nih avangin an mang ang ru viau mai a. Ramriah ngam pawh an awm mang bar lo va, a zan zawna an ran vulh a sehsak bakah an sial te lamin a keuh thlu fo mai a. Lal leh khawnbawl upa te chuan chu sakei chu hual khunga Kah hlum mai an rel ta a, an thurel bawh zuiin an hual ta ngei a. Nimahsela, sakei chu an kah phei thei der lo mai. Mipui chu an tha bar kher mai a, kar an kam a, a kawlh tawk chauhin a kap ta a. Tlangval tlawmngai leh huaisen ten tihhlum ngei tumin an bawh zui a. A tawpah chuan sakei huaisar zet mai chuan hual chhunga tul pikah chuan tan a khawh ta tlat mai a. Tumahin an luh chhuah ngam si lo va, hmun him chin atang chuan a lo chhuah hun chu an sakuh ser nghah ta tawp mai a ni. Nakinah chuan Pualkhawia chuan a ippui a, a chempui hriam thap tak tawk mai chu a chuh lawk a, Kha tih leh hual chhunga zuan luh a rual ta mai a. Sakei chuan a tawmna atangin a lo rum khum dur dur a. Pualkhawia chuan a chempui chu nghet takin a hum ruh sauh a. Sakei tawmna tul pik lam chu a pan zel a. Sakei sual chet hlak hma chuan a va bawh phei rawk a. A chem chuan dimna nei miah lovin sakei chu a sat huk ta dur mai a. A sat hlum ta der mai a ni. Pawlkhawia hi Fan Ai khua leh tuia a luh tak dan chiah hriat a ni lo nain Fan Ai lal khawtin dala hringvawma a awm lai leh thingsaia a kai lai chuan a tel ve zel tawh a. Amah hi mi huaisen hrat khawkheng a nih avangin a thlenna chin apiangah lalten an hlut em em thin a ni. Darzo khua a Pualkhawia a awm lai hian kum lamah la nau deuh mah se, tlawmngaihna leh dawhtheihna a ngahzia chu mite hrilh fak a tling a, tin pasal tha huaisen tak a chhal a ni tawh a. Vawikhat chu Hrangzu a nihna upa te chuan Pualkhawia hi hrat khawkeng kan dai ngul a nih hi lamah Kai ve teh un an ti a, ani chuan a thangchhuah puan chu a veng tha sauh sauh va, ti hian hla a hril ta a. Ka zang hi lam zang, ka ban sai sai man, ka lu hi chhawn tual a han ti a. Chutah a bula ngawi renga lo thu khawng lungruna an mi huaisen chhuan vawr amah avanga manga pawh an man ve hialna Upa Dotawna chuan ti hian a han ti ve ta a. Khawnglung phuar vela lawn lawn thei val ka chai e, Belzu kuangah chuan pual hrang ang naunawn i rawl a lian e tiin chutah Pualkhawia chu a lo la nau deuh bawk si a, Upa Dotawna hla hril chu tlawmah a la la duh lo va, lam lovin a thu ve ta hle hle mai a ni. Darzo khuaa an awm lai hian tum khat chu Lungtian Lalte leh an pasal tha huaisen hote chu an lo zin a, Zatura inah an thleng hlawm a, zu an siak eng kuk mai a, darbel khap khap sarih khatin an dah lung mai a. Pathlawi ho chuan vawiin chu Van Ai leh Lungtian pasal tha te in awm bawk a, Thangthar ten hriat leh sawi kan duh dawn a, in nun hlui han sawi teh u, in sawi hma loh chuan tumah in zu hi in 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 hmasa thei lo vang an ti a, mahse pasal tha ho chuan tlawm an ngai hle hlawm a, chawfak hun. Thleng zakin an nghak ta mai a, a tawpah chuan Pualkhawia chuan, Ka tawng min nuih zat suh sela, chungleng sava ah muvan lai a chung nung ber a, bel thlengin bel, bel thlengin bel a chhin angin ka awmna tawhah chuan ka chunga leng an awm lo a han ti a, midang chu an ngawi thap a, zu chu an inho ta a ni. A sawi ang hian a awmna khua. ah lal leh mittenin an chhuangin an buan phah thin a ni. Pasaltha Pawlkhawia hi Van Ai Lal Khawtindala khuaa a kai hnu pawh hian a chetna apiangah a che hraw hraih zel a. Chutih lai chuan Fine Ai Lal Zahauva hovin indo reng an ni a, rawlrala an inbeih fo avangin boruak a muang lovin an thlawhhma lak pawh an khaihlak phah hle thin a. Zahau lamah chuan pasaltha huaisen leh chak deuh mai palian bawk si hi a awm a, bitum ralah tumahin an ngam lo va. Sechal tawh tak pawh tan khawh hman lek lova herh tlu tawp thei khawpa chak a nih avangin Zahau ho chuan an chhuangin an thlamuanpui hle a ni. Tumkhat chu Pasaltha Pualkhawi leh a thian Hrangkunga chuan Chu Zahau pa lian chu thah ngei an tum ruh hle a. Khawhri rama Zahau ho chet thinna lamah chuan an rawl ral ta a. Hrangkunga nen chuan an inhlat lutuk lovin an inzui a. Mualkawn an thlen chuan Zahau ho rawl rala chi tur nen an intawng ta a. Zahau ho zingah chuan an mi chak huaisen chhuan vawr Paliana chu an hotu ber a ni a. Chumi hmunah chuan Pualkhawia te thian dun leh Zahau ho chu an innuai ta chiam mai a. Pualkhawia chuan chu Zahau Paliana chu a bitum nghal chat a, an chak dun thial thial si a. Na mel lovin a inbei a, an inbeihna hmun vel chu a pe vek vuk mai a ni. Zahau pa chu silai fung lam Silai fung tam tak lo man tawh leh milu vawi tam tak lo khai tawh a nih avangin huhang pawh a nei lian ngang mai. Chutih laiin Pualkhawia erawh Panaran ruang am tia vel chauh a lian a ni a, nimahsela a huaisen em avangin Zahau pa chuan a tum ang ngawtin a that thei mai bik lo. Rei fe a inbeih hnuah Pawlkhawia chuan Zahau palian chu a kap hliam ta a, a hliam chung pawh chuan a ban a la vai tlang pur pur mai a. Nakinah chuan Hrangkunga'n Pawlkhawia chu a rawn pui ta a, mahse Hrangkunga chuan Zahau pa sah a tumna lamah Pawlkhawia malpui tak maiah chuan A sat palh ta hlauh mai a, a sat na viau mai leh nghal a. A tawpah chuan Zahau pa lu chu Pualkhawia chuan a la ta nge nge a. Zahau palianna lu leh a taksa chu an han dah hrang a, Pualkhawia chu a hliam nat em avangin a che hlei thei tawh si lo va. A thianpa Hrangkunga chu Zualkova a tlan haw a rul ta a. Hrangkunga Zualkova a tlan dawn lai chuan Khua a thim thet thet tawh a, a liam hnu rei lo te ah Zahau pa ruangah chuan tulum a lut ta a, a lu leh a taksa chu inzawm leh tumin a taksa chu a ding ta ur ur mai a, a tu leh tup thin a, thaw ri suk suk chungin a lu nen inzawm leh tumin a ruang chuan a lu chu a nawr vel thin a, inzawm hlei thei si lovin a ruang chuan Pawlkhawia hliamna Tuar chu thimtham zingah a rawn nawr thut thut thin a, ral ramah pasal tha huaisen niin mi thinphut nei leh nei lo leh mi lu hial lo la tawh ni mah sela, chumi zana a thil tawn chu rapthlak a ti kher mai. Mei han chhem turin a che hlei thei bawk si lo va, Chu a chhapah Zahau palian ruang chuan a rawn nawr thut thut reng mai si a, a hmul thi a tho sung sung a, a thil tawn danglam tak avang chuan a thlan fimin a bual zawih zawih mai a ni. Zankhuain a thiante rawn thlen hma chuan a lo mal tuar ta tlawk tlawk mai a, Pasaltha huaisen hmingthang ni mah sela Chumi zana a thil tawn zet chu hlauhawm a tawn zawng zawng zingah ṭibai awm leh a hlauh ber a nih thu a hrilh fak a ni. A thiante an rawn thlen hnu chuan kawng pangngai pawh ni lova ral titna karah an zawn ta a, tun thlenga khawhri rama Khawia zawn mual an tih tak hi a ni. Pawl Khawia hi Fan Ai leh Zahau indo laia Zahau ho huphurh ber a ni a. Chuvangin Zahau hovin Fan Ai ho an run dawn tum chuan Farkawn khuaa Phunsanga chu an be hmasa ziah thin a, Phunsang Pawl Khawia an. An tih mi hi mi zing maw? A mul sum thum si maw? A ha fangra koh si maw? Chu chu Pualkhawia hi mi eng ang nge a nih? A hmul te pawh sum thum em ni? A ha te pawh fangra tiat a ni maw? Zahau ho palian ber a man bet a, a that thei tlat si an tihna a ni. Phunsanga lah chuan Pualkhawia chu pa pangngai keimah avang keimah ang vel hi ba ni mai a ti a. A tih awmzia chu keimah ang tiat vel hi a ni a tihna a ni. Tum khat chu Darzova an awm lai bawk hian a zukchal an kap hliam a. A hnu an chhuina lamah khua in a thim hnan ti tih a, kirsan tuma an intintuah lai chuan a dinna thlang lam deuha phulraw hmawr atang chu a lam pana hmeichhe rawn nui chhoh uar uar thawm a hria a, mak a ti viau mai a, an rawn thlen chhoh hun nghakin a lo thlir ran a, nakinah chuan zukchal ki zar mawi zet mai hi a rawn chhuak ta auh mai a, a hnungah chuan hmeichhe hleitling tak hi a ding bawk a, Pawlkhawia chuan kah mi a ni a, a hriat loh avangin a hman hmanhmawh takin a hawsan ta a. Pawlkhawia hi Darzavah a thi ta a, a thih pawh hian a pawi mang e, a pawi mang e, ka sial dum phaw ai chhung dai ngul a tlu e an ti hial a ni.